FTH in leng thlirtute in zavai in chibai leh vek ule. Vawiin chu FTH in leng thlirtute kan van nei leh dawn khawp mai. Zaithiam boruak nei lian em em mai Jail-a Rosanga, RS-a, vawiinah kan kawmna hun kan nei thei dawn a, a chungah lawmthu kan sawi tak meuh meuh a ni. Aw, kan inkawm nghal bawrh bawrh ang a, vawiinah i hun chep tak karah min rawn siam sak, i hun min rawn siam sak hram hram a, ka lawm em, kan lawm em em e. Chibai le. Chibai le. Chibai le. Chibai le. Mi nawlpuina an koh dan che hi RS tih hi ni ta tiraw? Tah enge i nangmah ni lo duh lo deuh te i lo nem J-a tih te hi common lo i ti viau lo maw? Nia, min min ti tho maw? A mawi ka ti vek a. Mahse chu i sawi ang khanin RS tih hi chu Min hre tam, min hriat dan tam deuh ber a nia mahsela hei Jail Rosang ka hming pum hi mi hian an hre englo zawk a maw? Stage name kha a ni tel nghal. A ni vek avang khanin aw ka duh vek. Vawiinah chuan Roa ka ti ang che aw. Enteh maw Rova. I video viral tam tak hi kan lo hmu a, chung zingah chuanin fiamthu i thawhna hi tam em em ta a ni. Nangmah hianin fiamthu hi i ngaina tih hi hriat tawp ta. Chuvang chuan vawiinah pawh hian ka beisei kha chu one kha a ni. Helaiah FTH chhungah chuan aw ri deuh barh barh ang aw. Zawhna kan zawt Nghal mawp mawp che nga, mahse enge ka zawh ṭan hmasak ber ang che aw, nangman zawh tur min han hrilh teh a. Hre lo le ni e hei. Ka kawp daih mai thei che a ni. Ta takin a i duh duh min zawt rawh eng pawh kha leng. Zawhna kan zawt ṭan ang. Hmasa berah i pianna khua min hrilh thei em? Ka pianna hi Tuidam, Mamit District ah khuanin ka piangin ka sei lian. Chuan ke zing zang i nih. Tunah hian maw nia a mipa kg lo khawp mai a tuna ka kg hi 55 leh 56 vel hi ka nia, tiang velah chuan ka ka awm char char. A nghet tawp a. Kan ni nghet deuh tawp 55 nen hian. A ni leh maw? Nupui engzah nge nei tum? A ka hre lo le. Ka hre lo le. Ka duh dan lah hi chuan kei chu neih deuh teuh hi ka duh maw? Mahse la chu chu erawh chu keini a theih lo a. Theih tak takin Hei vai ti mai ang, Indian hnam thenkhat ai chuan thei ang chi te pawh awm ve hi ti chu ni le ti. A ni le, i naupan lai nupui hual ang tih vel te kha i nei ve tawh em? Nei nei ve, kan kan nei kum kan nei kum tin chho deuh kha ni maw? In hual char char tawh a. A khang ho kha khawnge in awm tak pawi hret tawh zawk ni, an nupui hual ho kha. A ni le, tun chu thu tak deuhin kan zawt cheng a, khatia icon in han ni chho kha, khami boruak Innei chho kha nangmah khan mak i ti ve em? Hei enge i tawn i tawn chhoh dan kha chanchin vel min han sawi sak teh a. Mak ka tia ka ti lo bawk a, kan ti teh ang. Mak ka tihna chu a chhan chu mak ka tih loh chhan chu lar lar tumin ka rawn tel a maw? Aw ai tak tak a nia. Youth Icon kha pakhatna nih mai bakah khan lar tumin ka rawn tel a. Chu Mizoram mipui hian min hre ve se kan tia chuan fuh chiang lo maw te pawh kha Hei kan kan zir a saw ram ih Falkland ah te sawn kan va zir a nih chu maw ka guitarist nen khan khang te pawh kha a ih kan tla nih pawn min hre ve reng tur ni tih rilru hun ang pu ni chu ih hei tling lo pawh ni ila a kha pa kha min ti hlim tu te ah tal khan luh kan tum amaherawh chu Ih Pathianin enge a tha lamin enge Juste rilru ah leh Mizoram mipuite rilru ah hna lo thawk a tikhanin ah kan ik te kha chuan intlin kha chu kan tum tho a amaherawh chu lo tlah pawh ni ila min hre ve reng tur a ni tih khan tlem a hla tho thang te pawh ka rawn thlang ta reng bawk a hei ih kan ngaihthlak chinah khanin a cool deuh zir a rawn sak avang khan a hot deuh Juste bengah pawh a verh deuh zak thei tur kha kan han thlang kha nia. Chuanin nia zangkhat thil thua dinhmun thlak thut chu nia i a lehlamah chuanin a mak chu ka ti. A chhan chu i keimahina ka sual chhuah tur ni se ka thei lo. A chhan chu ngaihtuah la ka rawn chho te chu khami tuma ka rawn chho te chu thiante Aizawl haw chho tur lirthei hnuah ka rawn bet chho a rek sek nen tikhanin bag mahni thawmhnaw ana te kan nei a. Tikhanin an an lirthei hnuah a rawn bet chho ve a, chuan tikhanin hetah ka rawn thlak a, kan rawn zai kha ni mai a, chuanin a kan rawn haw chu a Hmuaktu zawng zawng nen, tiraw motor nen. Ka kal lam ka ngaihtuah a, ka kal lam leh ka haw lam kha a inpui hle lutuk ang chu maw. Ka kal lam chu ka sawi ang khanin mi scooty hnungah kan bet chho a, tikhanin ka haw lam erawh chu mla motor in tikhanin min zui duah duah a, maw ka hma ka kal lam a khawi bazar ah pawh min lo ti ding lo kha, haw lamah chuan din thlak deuh char char a ngai tawh maw, tiang chu a ni a, amaherawh chu a lawmawm vek a, amaherawh chu tun thlengin mak ka la ti, tun dinhmun ka thleng hi maw. A danglam chho hle nih chu tiraw. Chuanin a nih leh 2024 LPS Icon ni lovah khan Icon nge Idol ah khan i tel tawh tih te pawh kha kan lo hria a. Khami kha vawi engzat vawi engzat nge i lo inlan tawh a chuan eng nge i khen chin tih kha min sawi sak leh. Idol hi vawikhat chiah ka la tel a maw? Chu pawh elimination round ah ka tla a. Ka hriat ah chuan ka la hmu lo a, vawi hnih zai tir awm chhun ka ni maithei. Elimination round ah khanin vawi hnih ka zai maw. A awmzia chuanin ka va ding chhuak a hla ka sa ang chu maw chuan hla ka va sa a chuan khatah khanin khami lo kha a dang sak thiam a nei min tia ka sa a chance min pe ang a nih chu mahse ka tlinpui ta chuang lo a elimination round ah khan ka tla a chuanin khawthlang lelte kan tia khumi Mami district chhung bik inelna khu awm ta MZE buatsaih tah khanin top ten kha ka kai a. Tah pawh chuan rilru chak loh vang bawkin hla thu theihnghilh vangin ka tla leh a. Nangmah hla thu theihnghilh a tel. Aw, hla thu theihnghilh ben vawn hi ka nei maw? A mak lutuk. I ngaihsak lo niang. Ai chu chu ngaihsak lo pawh ni lo. Kei chu ka rin dan chuanin i zai lai hian i hawi kual nasa lutuk a niang ka ti. A, a, i hawi kual Ngai hian mi hi insiam thin a maw? Aw ka uang a ni ka lo uang Ai hawi kual ngai hian mi hi insiam thin a. Ai kha chu nula thiam lo ni. Nula te thiam lo ni e. Aw ni e chu hlawhtling tur leh malsawmna dawng tur te vanneihna dawng tur te khan vawi khat i lan mai kha a tawk loh zia kha a chiang hle mai tiraw. A ngaihnawm ka ti kei chuan maw. Huang tawng. Maw Wang tawng a e Wang tawng maw e aw kan Wang ange aw Wang aw chuanin i vei nuih thin ta a ni ding nuih daih ta la a fuh zawk ang em a dik thei lo a kaih dawn chu khaw maw han ding nuih thin teh maw maw ding nuih dun lawk ang ding Vei nui le. Vei nui chu ei a soft tawh a dik deuh thlap tawh maw? Ani le vei nui hi in zir em? Zir lo, ka nuih than dan ve deuh hrim hrim. A tun hma phei chu ka vei nuih tih pawh ka lo inhre lo maw? Mahse tikhan in khatarang khan a rawn sawi a ka chuan ka hre ve deuh chiah. Eng hmeh tawh e vei nuih sup. Ani le enge nuam i tih ber? A nuam ka tih ber chu maw? Random deuh deuhin eng nge nuam i tih ber? A kei chu hetia mahni la hah chang phei chuan ka duh dan taka han awm ve hei nuam ka ti. Tunah chuan maw le mahse zai hi a nuam ber a. Tunah rih chuan zai. A nih leh nuam lo i tih ber? Nuam lo ka tih ber chu a hei i hei phone phone an rawn hei tuan Pathian zara kan sawi reng a I tunin kan ngen ngenna pah deuh a ni chu maw? Engemaw takah chuan nuam lo han tih ber a han tih ah khanin hei i Pathian zara kan lo buai ve ta em a, kan phone number te pawh hi a lo leak out ve nasa a kan number nei te group hrang hrang ah te an awm a. Amaherawhchu hei tunhnai chho te pawh nia Phone call hi nileng san khua hian a awm deuh thin a tih ila i insawi eng emaw lam pang ni lo sela i A ri reng mai mi. Kha kha ka ngai hlu lo e tihna lam ni lovin. A bengah khan a phone call ri kha ri reng a chuvang chuan in lo insum deuh rawh u tih kha a ni mai. Pawimawh kha chuan call theih reng tho tawh. Chuanin a nih leh Icon star ho hrim hrim hi nangmah chauh i ni lova thil pek kha in dawng nasa a Inlawmpui awm ka ti lutuk ta a ni. Tah chuanin eng nge thil pek dawn loh te kha i nei ve, thil hei an lo pek ah khan dawn loh te i nei ve em tih te lak loh. E, aw, a then hi chu nia hei lak loh zeuh zeuh hi chu lak loh hi chu kan nei ve tho a, amaherawhchu hmai chhan leh hemi an rawn dah ang hi chu kan la ve deuh zel a maw. I a chhan chu lehlamah chuanin thil inpek hi thil pek hi A hlu a dawngtu tan phei chuan amaherawh chu ka ti thin a, hei tunah pawhin ka ti lutuk lo va. A chhan chu engemaw chinah hianin kan mental hi khawih ve theih chu hei enge a nia. Lo dawn than lutuk chuanin anmahniah khan engemaw beisei va neih deuh tlat tawhna rilru te put awl lutuk ang chu maw? A chutianga ka awm anih chuan anni an rawn ti leh mai ang, an rawn che leh mai ang tih ang chi rilru kha thil awm ve thei ni vangin tunah chuanin nia kan in break nasa khawp mai. Amaherawh chu min duhsak a, min pe duh a nih, min hmangaih a, min pe duh a, thinlung tak taka min pe dawn chuan Kang kha chu hnar na chhan tur ka hre lo a, mi na thinlung taka min hmangaih min pe anih chuanin kei chuanin ka la zel. Lak loh kha chu la nei vak lo tihna. Aw nei vak lo anih chu, eng emaw ni thenkhat ang chi chu maw la lo zeuh zeuh chu ka nei tho a mahse hei mama te thlengin ka la vek. Anih leh chaw eiah hian sawm dawn ta che ila eng chawhmeh nge i ngainat zawng hre chak? Ka chawhmeh ngainat hi Hei chu bawng, sa ah chuan bawng sa ka duh ber a maw? Aw, bawng sa. Bawng sa ka duh ber a, chuanin hei kei chu anṭam tlak tawp hei a tui hang te tui ka tia, chuanin khanghu tui ka ti bawk a, zawngṭah mupum ngei mai. Ka by heart seng lovang. Zawngṭah mupum ngei mai te hi tui. Bawng sa, anṭam chhum, zawngṭah pum. Zawngṭah. Te hei tuai pawh chu awm chho leh deuh tan tawh maw? A insawm chik viau ang ka ring. Lo ngai lo ngaithla ching rawh aw kan sawi ange. Pakhatna bawngsa. Bawngsa. Pahnihna ai chu vawksa chu ka ei tho a mahse enge sa dang awm chhung chu ka hnawl thei. Mahse a awm loh chuan ka ei thei tho. Chuanin ka khang hmu te chuanin ih Ani kha aw zawngṭah te zawngṭah pawh hianin kei chu a mu pum deuh hi ka duh deuh bik emaw chuan an ṭam tlak hei a tui a tui an vawt deuh raih han intei tu ka tia chuanin tiang te chu ni a ka sawi ṭeuh lo mai ang lensin a ka insum leh nge Bawngsa kha ni mai a main chu tiraw bawngsa leh an ṭam tlak Ka lo lei dawn nia aw. Suguna Foods ar chaw hi South India lama kum 40 lai Indian number one hauh theia business lo ti tawh an ni a. Ar chaw quality tha, brand dang aia tlawm Mizoram district tinah lei tur a awm ve ta. Dealer ni duh tan biak theih reng kan ni e. Suguna Foods Hualngo hmun, opposite Montfort School. Woods and Beyond, Home Furnishings and Decor, Quality tha leh man tlawm duh tan chuan pan chi tak kan ni. Aizawl khawchhung tan free home delivery kan kalpui bawk. Woods and Beyond, Bawngkawn Durtlang Road, Shalom Peng. Bethel Electronics ah hian home appliance chi hrang hrang i budget mil rawn thlang ve rawh le. After sale service hi an ngaih pawimawh ber a ni a, EMI installment pung awm lova pekna hmun a ni. Bethel Electronics Multi Brand Showroom, Millennium Centre leh Zarkawt. A nih leh hmani lawkah khan US in kal te kha kan lo hria. I zin report te pawh kan hre chak alawm. I thil hmuh hei i rilru khawih tu te, mawi i tih zawng te an lo dawnsawn dan angah che te khan Enge han sawi, min han han report teh. Nia hei tun thleng hian US lampang leh hung kan la inbia a ngaihawm khawp mai a, an fel vang a nia, an ngaihawm na chhan em em pawh. Chhan chu min lo duhsak em em a hei min lo engkim kha kan tan an theih pa tawp khan chhuah hi ni ringawt. Khu ngaihtuah la USA te chu hnathawhna ram a nia. Mi pakhat tan khawn darkar khat hi ui awm lutuk. Mizoram nen chuanin in ang lo tak kan ni. Ti mai ang, i Mizoram hi ka hmuh sitna ram a ni lo a, kan sawi duh zawk a chu an ram khu an buai em a. Ti mai ang hei, an buai an tihah khanin hna avangin. Hei Mizoram ah te chuanin chumi khami ah chuan birthday kan lawm dawn a kan tih chuanin hun awl kan insiam zung zung mai. Mahsela an ni ah khaw chuanin darkar khat pawh hi a ui awm lutuk. Hei chu sum khu harsa Mizoram te chu la zia tak khi nen ngawt in hlawhna avang hna hna in min daih bawk a mahsela Mizoram chu kan sawi lawk ang helai te hi maw i Mizoram chu hna avang kan tia avang ka ti lo kei chuan kan ti daih teh ang hei a tuna i dinhmun atanga i rawn sawi te chuan eng nge te pawh an ti maithei kan insawi khalh nghal ang e nangni chu in dinhmun a sang tawh te pawh in ti maithei ka dinhmun san hma hian emaw chhun leh zan awl lo hian hna ka thawk tho a awmzia chuan mahsela a bikin kan sawi anga thalai te ah hnathawh duh bik kan neih vang a ni a vang kan tihna chhan chu hnathawh duh bik kan ban khur leh te hna vek a lam dik tak sawi chuan maw ni e ni vek e ban khur leh te inhlawh a cement chawh te hna vek. Mahse an thawk lo ka ti lo nia, an tam lutuk thawk. Heng te erawh chu ka fak lutuk mahsela i thenkhat in hna vang lutuk kan tih ang chi te chu vawi khata hlawk thur a, khatianga zuan dawr hi kan tum vang a nia. I sap ram ka leh sawi tak, ka sawi vak duh lo a, mi hian min ning lo vak ka hlau thin a mahsela i min zawh kai tak ah chuan sap ramah khuan maw an tha lai te khu pui tak khi ni ringawt. Hei kan sawi nga Zopari te kha tiraw hei nu Maria-i fa ka sawi fo thin a, Zopari te hi Kan zukawla zan hnih leh ni ni hnih leh zan hnih kan riak a, vawi khat chiah kan inhmu. A awmzia chuan zing dar nga hnathawkin a chhuak a, zanah dar sawmah a lo haw a, a lo haw chuan keini chu kan leng kan la haw si lo a, a lo mu leh tawh a. Chuan amah hmu lo bawkin a room kawngkhar chiah kan hmu a, tihian kan mu leh a, zingah kan thawh hmain lo chhuak leh daih hnathawkin. A awmzia chuanin social media Sap nula leh tlangval kan hmuh ang ngawt hi ni lo. An lo ta, an lo thawk rim lutuk. Week, weekdays ti mai ang hei, Monday to Friday ah hi chuan tumah khu khu Amos a teu te, kan sawi nga kan, Mizo ina kan hriat chinah kan sawi nge, Amos a teu te, Zopari teu pawh Monday to Friday ah chuanin tuman in ko peng mih lo ang, an, an inah zuk kal ta ula. Hun awl, hei an tan khawn darkar khat khaw uiawm lutuk ti khawp chuanin i Hei kan hmuh te chu weekend a i a thian ho nena an leng ho ve leh kha tih ang chi kha a ni mai a. Ti hi ti apply chi ka tia chuanin kan lut leh ang an sin ah khanin US ku numerator te pawh kha an fel em em a chuanin hei kha kan fan ngai loh tawp tur New York khawpui te min han fanpui a khawvel a ram changkang maw tiang te min han khawpui changkang leh lar pawl te min han fanpui a chu tichuanin ah khung laia Mizo hnahthlak awm te an fel em em mai chuanin a then te phei chu chu chinah te kan kai lut leh lawk anga kan tan khan a then te phei chu hna ten lo chawlh ten lo dil a harsa tak mai khan tiang te chu a ni a ei tur lah ni se kan tan tha tha min lo lei sak a tiang chuan a lawmawm a an ngaihawm pawh an ngaihawm a. Chuanin i khung laiah pawh Mizo tawng an lo humhalh nasa khawp mai a, i Mizo society ah phei khu chuanin hei Mizo a then te phei khu chu sap rama sei lian te an nia, sap rama piang an nu leh pa te chhuk thlak hnu piang te an nia, mahse la khung ang te pawh khu Mizo tawngin an biak theih vek a, pangngai deuhin hei tawng pawh a then te phei chu pai mang lo maw, hei pai han tih khan mi lo hrethiam se la, i hei an ni angah chuan entirna sap rama sikul an kal a sap vek. An thei zo hi ka tia, an nu leh pa te khawn fak awm ka tel tuk a, kawng lai Mizo hna a tlak awm maw? An fak awm hi ka tia, an fate an enkawl tha ka tia maw? Chungah chuanin nia i a lawmawm aw. Aw, overall ah chuan a nuam. A nuam tup a ni mai aw. A nuam vel vel kal leh ngei pawh ka tum. Aw, chuanin a nih leh icon lai a ni emaw US a i zuzina i zaina te Pawh lo ni ta se, hei i zaina hmun hrim hrim hmun hrang hrangah i chet fuh lohna kan hre ve chak. Zai turin kan kal a, chuan kan inbual kha ka kekawr te hi ka su tawn chu maw. Chuanin ka va inthlak tur kha Kekawr te kha ka lo keng lo chu niin chuanin ka su tawh bawk si, thingtlang a ni bawk si, a ro mai thei bawk si lo a, chuan biakin ah leh nghal nia kekawr te ha loin an zai mai chu biakin ah. Ka ti thei thlawt lo, awm zawng ka ti thei thlawt lo an ti la. Nangmah leh nangmah kha in hre kur dawn sia aw. Ka kekawr kap lah kha hei a kap chhing chi nia. Ai hla ka sa a mahse ka rilru chu hetah awm a maw. A buai thlak asin a tui a har lutuk. Nupui nei lo tlangval ila ni ta ni, i nupui tur hei i ngaihzawng hmel teh pian te pawh i duhthusam theih hun lai tak kha lo ni ta ni, an mizia thlengin min sawisak teh host lam te hi i duhzawng te aniang. Nia host host hi chu ka duh a ka duh maw chuanin i Hei kawr fual lampang hi uar se. A var ha se. A var ha se. A beng zep bawk se. A beng zep se. Chuan sana te reuh ti. A dar zat pawh a kim lo. Engtin maw? Dar zat pawh a kim lo. Engtin maw? Chuanin tuna i nuih ang chiah khan nui bawk se maw? Ka ning. Aw ta takin a kan sawi nge aw. Tunah chuan ka duh. Mahse hei duhzawng an ta. Kei chu hei. Duhthusam hun lai. Cool lutuk hi ka duh lem lo maw? Kan ti daih teh ang. Mi hi chuanin a hmeichhia in chuanin tlem a han zawi awi deuh. Ka ti a mahse kei chu nu sela mahse cool lutuk ka duh lo. A chhan chu mahse over ni leh chung si lo hrethiam em? Ma tawk a hot ve em em tawrh. Hei kei chu lo innei ta pawh ni la va chhuak kan chhuak tur te hi A ni aw, ha ti ti deuh tak tak ang chi hi nia hei. Buai tlak thei e. Hei a ai ka tih nasa zawk chu a mi ziah dik tak anga lang hrethiam em tiang chu ka duh a tunlaiah hian ka ti ka ti emaw chu ka tihna chhan kher a pawh chu Tunlai hianin mipa pawh hmeichhia pawh zathup kan tam tuk. Hmeichhia in Korean tlem a cool deuh an duh chu Mizo mipa in la cool vek kan tum a hria em? Kha kha a pa na ni lo, hrethiam em? A pa na ni lo a, hei kei te pawh mi hian i tawng a i uang peih i over te pawh min tia kei chu kei chu pawi hi ka ti lo. Biakin ah ka nui huah huah miah lo, hrethiam em? A hun leh a hmun a zir. A hun leh a hmun a zirin kan adjust a, chuanin Ka duh lo bawk chuan tirah lah a mizia nia an ti a, mizia chu aw tiang ang chi khan hmeichhia ah pawh an tho i hei i mizia thup deuh hi ka duh lem a, ka ngaisang lo khawp mai mizia thup lutuk hi maw chhan chu zia tak tak chu maw inneih hnu a lang dawn chuvang chuan inneih hnua kan ngam loh tur leh ai chuan inneih inneih hma atang hianin zia zawng zawng hi inhria len pawh i lei hriam chuanin hmelah chu chu mizia chuan ta sela. Umm i hmelah hi chuanin hmeltha ka duh hi chu i phawt mai la hmeltha hmeltha leh em em mai sila chuanin i a sam hianin a dar hian va deuh hnap sila aw Pu Mapui tawng tak tawngkam takin mahse a vawn a lem lo se maw chuanin hei i Mi pawhin a en a, a thah thiang lo a ni maw? Thah thiang lo ang zar a ni an tih tur ang chi. Umm, amah hi dum te deuh zak. Ka va buai. Takin a kan rawn uang lawk a ni kha. A ni leh. Host Mafeli nen hianin eng emaw deuh hi awm a ni lo maw? USA thlengah in han kal rual leh zel te kha in plan a ni lo maw? Nia ka um. Chhang rawh le. Le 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 le. Ah, awm lo e. Ta takin a. Hei Miss Mafeli hi fel a. Hei tun thleng te pawh hian ania phone ah hian kan la inbia a, i harsatna kan nei ang chi te kan in la inhrilh tawn zak zak a maw. A fel a, ani chu kan ti deuh teng. Miss Mafeli kan fak lawk ang a. Eng nge ni hei? Ani ang hi chu an vang ka ti. Ka ti khat chu. Sawi thei tawh lo. Min eng maw chi min ti leh. Ka ta kena. Miss Mafel hi mi bik tak tak hi nia kan ti teh. Ka fak em em a chuan chu keini te pawn nau rual kan nia. Mahse la engemaw harsatna leh tengah chuan min min thian kawm thei vek a. Chuanin hei ani ang hi chu mi sang khatah pakhat ang vel hi awm ang hian ka hria chu. Thil engkimah hianin a tha vel vek a. Chuanin US ah te pawh khanin min pui nasa. Hei kei chu kan sawi tawp angai chu tawng te kan thiam ve lem lo a. Khang khanin Charlotte ah khuanin North Carolina maw? Mafeli, Miss Mafeli theu te, Lailaki theu te kalpui tur te kha gate an tlang vek dawn a ni airport ah khan. A tawng thiam lo ber kha security a in lung phal ta reng reng lo. Aw ka ti tin ralkhat atang hian thle ka ring a, a tih vak an rawn sawi thui po le thiante kha ka ka melh nasa leh zual em em. Sap ho khan min biak thui po le thiante ho kha va mit mei zuk zuk a tih te chu ka nia amaherawhchu chumi tum pawh chuan che kan pal tlang vek tawh kha Miss Mafeli rawn chhuak engtin nge rawn chhuak hreuh kha kha rawn chhuak vang vang khan in rawn buaipui a khang te ka lawm em em mai a hei ih Ka lawm a ni. Ka lawm tawp a ni mai. Chuanin amah hi a fel tawp a maw? A chumi tih loh ah chuanin leh kan inkawm ngai a, hei kan inthenawm bawk sia Aizawl ah. A chumi tih loh ah chuan eng emaw khatiang kha a awm lem lo, kan lo in icon track ve thin a maw? Nia hun lai khan a lo nang hei a fuh bawk a tiraw hei. A lo fuh chiang thei em a kan in en vel kha maw? Miss Mafeli a fel a ni. Miss Mafeli kan lawm e. A ni leh zaithiam hmeichhia hian tunge zaipui chak ber? A zaipui chak ah hi chuan maw ka awmil deuh ang ah chuan hei Uchali te ho te pawhin zaipui chak awm khaw ti maw chhan chu hei kan ni chu kan vibe kan kan englo hi a inang deuh a kan genre hi hei ani pawh hi aw ti tawk tawk nei an ta maw tih ang chi kha ania chumi chuan an tam mahse la ka zaipui chak vek a mahse ka phak loh hlawm em avangin ih Hei Uchali te pawh a zai ah chuan kan pha lo lutuk a. Ani min zaipui chak em? Hrim aw. I zai i zai ve ngar ngar anga. Ka music video te kha i lo hmu ve teh. Thu sawi tha hle. A ti ang tur chi ngei ni ve maw? Zai lam hi chu naw. Theihtawp in a zai ve a. Engmaw? A ngaithla tu ten. Thu sawi tha hle an ti ang chi ka. Tunge zaipui chak ber chu Chali chu ni deuh tawp mai. Chali te chu ka zaipui chak a maw. A mi malang tak hi chuan ka va hre thei lo an zai thei mai U Zoram Sani deuh te maw mi tam tak an niang aw an tam lutuk. A ni le i ngaihsan zawng te pawh kan hre chak hei khawvel huap ah ang ah pawh. Ka ngaihsan chu Kan I ngaihsan pawh i va thiam thei lo ve Rosang. Ka ngaihsan chu, ka ngaihsan chu, ka ngaihsan chu. A bar sak bar. Aw, ka chu a min malangin ka sawi lo teh ang. Taima kan tih ang chi te, thil common lutuk chu ni maithei mahse la, hei chu i an sawi thin a Jack Ma te ho te maw hei i A khawvel lam atanga business angah chuan a engtin ngaihsan awm ka ti a. Chumi tih lohah chuan kei chu hei singer ah khan sawi anga kei chu Elvis Presley ka ngaisang tawp a, a style pawh ka la nasa a. A ni ang. Tunah hian Sammehna dawr hi Aizawl ah i nei te tih ten ka lo hria a tiraw a ni tiraw? Chu chu enge hei i dawr chanchin vel te report hriat a chak awm ve reng reng a ti a tih chi i ti em? Ka dawr khi khi GRS Salon tih khi Chaltlang khi mi Diet peng bulah khian kan hawng a maw ve ina chuanin tunah hianin Pathian zarah kan la kal ve bek bek a chuanin tunah phei chuan hei tun thla chhung hianin tun thla ni loh chuanin November thla chhung hianin renovate kan tum a. Engkim a chhung awm dan zawng zawng kan thlak danglam vek dawn a, i Christmas in buatsaihna a nih chu. Tin chuan kan siam ang hei sum te pawh kan seng leh deuh tawk hmel a. Tin chu ni a, chuanin hei customer te Pathianin min pe tha ve pangngai a, mahse hlawk thur thur chuang lo a, kan la kal ve bek bek a. Chuanin aw kan lo welcome reng cheu a ni tih kha kan sawi duh bawk a. Chuanin hnathawk hi tunah hianin pali kan nei mek a. Tikhianin keimah tak hi chu ka enkawl hman lo a, manager hi ka dah a, khimi dawr leh thil ang hi ka khawih tel ve te bawk a, hei thil dang khawih tel tihah eng emaw neuh neuh dawra chhawp chhuah rup ni si lo sumdawn a, eng emaw neuh neuh te hi ka khawih tel ve deuh bawk a maw chu chu eng emaw ih Thailand a mi ang chi te thil te kan chah ve tih ang chi kha tih ang te chu nia tikhanin ka enkawl hman lo a, eng emaw ni sum hrawm leh tih ang velah hian min rawn bia a ni mai bak hi chu tikhian ka naute khian an enkawl vek mai. An fakawm hle mai, an rinawm dawn tih hriat a nih chu tawrh. An rinawm lutuk. A nih leh maw tun hma khan Sami lo met ve thin tih te pawh kan hria a, min han sawi sak ve leh. Aw chu. I meh dan zawk, sorry, i meh thin tih chu kan hria aw. Hei ka ka chu ka training te ka la ve lem lo maw, hei thian te sam atanga inzir chho ka nia, tiang khanin ka inzir chho a chuanin tum ka lar ka tiang dinhmun kan thlen hma te pawn ka met char char a, chuanin PWD ka thawk tel bawk a sawi fo thin, PWD ka thawk tel bawk a zing dar uk atanga Darkua thleng lu ka met a, chuanin Darkua atang hnathawh hun pangngai maw? Darkua atanga tlai dar anga hi PWD ah hianin MR in hma khan ka lut ka awm ve thin a, chuanin chungah te pawh chuan tikhan a rem rem a chang leh kan pu te motor te ka khalh a, a chang leh tikhanin i department motor te ka khalh a, pick up te maw chuanin road roller te ka khalh bawk a, chuanin tiang khanin hei zanah te pawh tikhanin motor tangai Balu phur kan tih ho, truck driver ho te nen pawh kan inhrilh tha viau mai. Tun hmain kan lo tal tam a, khung lai kan khawpawng a chhiat em avangin kan inzui hnem a maw, motor tan hnuk chhuak ang chi ten tiang khanin kan lo ti ve zak zak thin a ni. RSS sam meh dan chu bon tuk zan khawthim hnuah kher a duh thin a, torch light nen a ha a seh a tichuan a meh thin an tia. A ni em? A ni em, a ni em em chuang lo e. Amaherawhchu chu hei i rawn sawi bakah chuan kha a chang chuan hei current that loh lai meh zawh hman loh ang chi te kha chuan kan ti ve tho hei phone light ten maw. Hei love song i sa thin ta ni tun hmain chutah chuanin love song i sak lai leh tunah hian Pathian hla. i sa tawh ta. Chumi inkar chu hei a ril zawk deuhin engvanga Pathian hla rawn sa ta daih nge i nih tih kha min han sawi sak teh. A inthlau lutuk. A chhan chu thlarau nunah chuanin thu hran ni se. I thlarau ah kha chuan a inthlau dawn nge nge kha chu chiang san ta. Chuanin Khawvel atanga tehna atang pawn a inthlau sum leh pai ang zawng pawn maw chhan chu ni kum kan vanglai tak tak ti mai ang ti ve khang lang ila kan vanglai a fuh a fuh vel vanglai tak khan khang lai kha chuanin zan khatah hianin nuaih nuaih fe te kha kan hlawh thin a ni chu zan khat an chhuah hlek khan chhan chu hmun khatah chuan kan va zai lo a, hmun li hmun nga hmun ruk zan ka program neih tam ber kha zan khatah hmun kua ning ka hria maw tih te chu nia ah nuaih fe kha kan hawn thin chu nitin kha nuaih kha kan hawn tling hi ni ve tawp ta Pathian malsawmna kan dawng a mahse tunah chuan ni tawh lo maw ah a chang pawh chuan hawn mang loh te leh hei ah mahni te pawh ka u te pawn ta Calendar chauh ang chi te, hei memento ang chauh ang chi te, amaherawh chu ka sawi fo thin a, a danglamna chu a danglam tur kha kha chuanin ka lawm em em vek a, pawisa pawh ka phut lutuk tawh lem lo a, rawngbawlna hi biakin atang biakin anga kan chhuah ngat phei chuan i rawngbawlna anga kan inpek tawh vang khan chuvang chuan eng nge hei A danglam an tawp mai ni chhan chu leh gospel leh love song danglamna pakhat chu love song ah kha chuanin hei kan han ding chhuak chiah hi mipuiin au dur dur a aw fuh chiang te an tia a fuh chiang dawn e an tia he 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 an tia chuanin tunah chuan khang kha a reh ta dup ta a ni. Gospel in kan va lut a, tikhanin gospel kan va sa a, a kut hi beng hram tawh ang chauh a nia, thenah maw tiang te chu a nia, a thenah te phei chuanin min han auh elh ang chi te, tiang chi te a tam a. A inthlau ve hle a ni, ni ber te rawh. Tawp a. Choka bungbel chi hrang hrang zawrhna hmun David Agency-ah hian lo leng lut ve ta che. I mamawh ang rawn thlang la, a man tlawm atanga man to ber thleng kan zuar e. David Agency, Lalbuaia Shopping Complex. Stool dissolution phaiduak hi herbal chemical tel lo ek inkhur tiphuak thei lo, ei chhe thei lo a ni a. Thla thum chhungin a phai zo ang, kum hnih chhung ek a inkhawl thei lo. A khur te ah bur hnih hman a tha, a khur lian ah bur thum hman theih ni se a tha lehzual. Original ngei i lei duh chuan heng number tarlanah leh L&M Grocery, Dinthar One, near Health Office ah zawhfiah theih reng a ni e. Rodi Stool Dissolution. FTH program hi i lo thlir ve ngai em? Thlir ngai e, ka takin a. Comment tlem te min han pek sak ve teh tlem te tak tak. FTH in a chin nek a tira i ka sawi ang khanin fiamthu ka duh a. Chuan hei thian ho zingah pawh boruak in charge deuh. Ngei thian te pawhin a tawng zawi rawh an tih ang chi ang kha kan ni ve chu maw hei min hre ngai lo tan pawh chuan a rui reng mawn le tih tur ang chi kha kan ni ve chu kan aw rawl a ring bawk sia umm chu chu hmawm thlalak ka sawi deuh zung zung tawh maw aw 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 chuanin engtin maw chuan hei kan tih dan kha ka ti tawh a ni chu awle tawk e awle aw aw kha ti zawng kha aw takin a FJ chi ka ngai hlu a chuanin ih A sawi fo thin a, hlim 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 hi nuam a, chiah pawh ka sawi zauh tawh a, FTH pawh tiangin hei chuan te pawh comedian search te pawh an ti leh dawn a, hei pawh ka tel dawn a, hei pawh ka tel dawn a, hei tin ka tlawn nghal keuh keuh a ni chu, hei. Sawipuitu nei that an ti zawk zat a tawh. Khatiang policy kha tah chuan kan apply lo. A thiam thiam din sanna. Ka lehkha rawn ken hi ka keng dik lo ni maw? Takin a hei FTH te a nuam a, a hlimawm a, Mizoram mipui tam tak te tan hian damdawi tha tak min chhawp chhuah sak reng a, chuanin hei A ke pawn ke nasa a tunhnai a puma puiin a a program rawn nei thar a te leh hei Miss Awmawmi program te hi nuam ka tia ka lo tel chak thei lutuk a min sawm ve se aw engtikah nge min sawm ang le tih te hi a tin te thlirin ka lo awm ve mai chu tih chuan ka lo thlir a min sawm hunah hian enge min zawng aw chumi khami chu min zawt a se te ka chhan ang Tih zawng zawng te ka ngaihtuah a. Ka haw dawn. I chumi ten chaw te hi ei nghal lo mai a tih te khang khan ka ngaihtuah a ni chu. Chuvang chuanin khang tin ka ngaihtuah chuan vawiin ah hian hei i a takin a thleng a. Ka lawm em em mai a ka haw hnuah phei chuan oi ka van lawm ka chhungte hian mi lo hmuak dawnin ka hria e. FTH a ka kal i mi lo hmuak dawnin ka hria maw. Aw Chuan chuan Takin a nuam aw hei FTH program hi in lo hlut anga chuanin a tam thei ang ber view. Aw hei vawiinah hian a hmel hi in lo hmu nga ni dang aiin a tha tho lo in lo tih deuh hlek mai thei a mahse hun chiat tak karah vawiinah FTH ah hei hun min rawn siam sak thei a ni zan zan khuain tlaivar na rawn haw Vawiinah hian mumang loin ti hian min rawn thutpui leh a, a chungah lawmthu ti hian kan sawi, FTH kal tlang hian kan sawi leh nghal ni se, chuanin a nih leh Pu Sailo hi tlin i ring em? Pu Sailo maw? Aw. Nia, ka lo hmuh dan hi chuan a in train tha ka ti maw? I zing zing te pawh i tlan nasa a, chuanin. A in diet bawk a. Aw, a in diet bawk a. I mean, A punch vel hi chu dik tho riau chu ka hria maw? A parkat te. Tangkai awm lo kha. Aw, chuanin zingah hianin ka han ngaithla ru thin a, a lehkha zir hi maw? Baruas, baruas si lo ti ve leh a, beih nasa tak takin a. Hei tun mi sawi kal chuan by election maw? Awm turah hianin hei Pu Vanlalsailo te ho te, MLA hrang hrang i candidate tute pawh Duhsakna kan hlan ni chu. Ve leh ringawt a che. A zak lo e. Mai mai. I tling vek dawn e aw. Ole. Engmah ti thei kan nei lo e. Ka bulah chuan Pakhat i rawn thu tel lo lo se. I video call thin kha nih chuan kan call dawn mi? Ka duh tawk e, ka duh tawk e. Assembly kan tih lo in sawi zui lawk teh ang e. Erawh a hre tha duh lo riau a, eng emaw te te hi chu hriat ka nei a, mahse ka sawi sak lovang aw. Ni e, ni e. Awle, vawiinah hei. Kha kha chu ram hnuk khawih thil a nih vang sawi vak lo tur. Dik chiah. Aw kha chu nakinah Assembly House chhung aw. Kha chu a personal a ni tawh a. Aw awle. Aw hei vawiin a inhma a mawi taka min lo thuam thin tu te hi Blues Apparel Mission Vengthlang Hruaitei Market Building second floor te eh first floor te an ni a. An chungah a chung an chungah hian lawmthu ka sawi em em a ni. Min lo en suh ka sawi sual zel. Aw an chungah hian lawmthu ka sawi a ka sawi a ni aw. Tichuanin vawiinah hianin ah Je Lalrosanga RS-a hi gift an lo pe ve leh bawk a, chu chu kan hlan leh nghal ang. Ane. Thank you. Blues Apparel kan lawm e. I hawng ve leh la duh chuan. Nge aw nia. Aw chumi a hawn chhung hian kan lo sawi anga vawiinah in hmaah mawi tak bawkin ka hair and makeup te ka rawn lang leh thei nia. Chu chu pawh chu JV Jongte in min rawn chei a, a chungah pawh lawmthu ka sawi tak meuh meuh a ni. Aw, enge a ni ta? T-shirt. T-shirt, wow! Ah, mawi khawp mai hei. T-shirt mawi tak mai. I rawng duh zawng tak tiraw? Umm, ka rawng duh zawng tak a ni a, chuan Alifras Crown Gram tih a inziak a ni. Mizoram, Mizoram tih inziak a maw? Aw mi. Aw, Mizoram tih inziak a hei. M-I-Z-O-R-A-M, Mizoram tih inziak a. Chuan hei kan khua, hei te US pawh lo ti tel ve ni kan khua. Ka ning lutuk e. Awle. Eh thank you tatakin a tute nga. Eh Blues Apparel. Oh Blues Apparel te. Thank you lutuk e aw. Awle khati zawng kha vawiina kan inkawmna hun hman theih te chu ni a inzavaiin. A leh pekah kan dam chuan kan inhmu leh theuh dawn nia RS a aia kawm tlak kan lo kawm dawn nia ka ti mai mai ni ka. Min kawm min kawm thei an lawm khawp mai mahni. Ai. Inte min kawm thei hi tak tak kan ti in van nei tawp. Kan van nei tawp. Aw i chhung te chu ka chap o ngawt ang. Min awm pui tawh min awm san min awm loh san tawh. Aw a sawi thui tawl tuk bye bye u. Nula pakhat te sawm tel ve tur nia.